Mihrang Zabawnga thawh hnihna ziaktu Mister Rainbow. Thlarau lam pawlna tel hauh lova Thangkungi nen an lo inpawl ve ngawt na rah chhuah chu a thang lian zel a, Thangkungi dul pawh a kiar poh loh tawh a. Miin a hming ka lo phuh ange tia an han fiam chang te hian Zabawnga chuan a lo phal lo nasa mai. In thawh hah pawh a tel ve lova, nangni in a hming in lo phuah ngawt chhan tur a awm lo. A hming tur te chu ka hual lawk diam tawh. Tunlaiah sap hming inphuah tel hram te hi kan duh tawh a, ka fate pawh hian hming changkang an pu ve ngei tur a ni. Mipa nih chuan Jeru Kapernaum lal hawlh tla a ka sa ang. Hmeichhia nih chuan Angela Kawlchawringi a ti bul nghut zel mai a. A hming hual hian chhan tha tak a nei ve tlat. A chanchin thiam taka chhiar saktu Jerua hming leh Kapernaum han tih tel kher hi chu thil dang vang a ni lo va, Naum han tih lai tak hi pui hmel a ti ve tlat. Lal hawlh tla a tih erawh a thianpa Siamkunga'n theihai kung atanga a hawlh tlak hriat rengna atana a tih a ni thung. Angela tih erawh hi chu a ni ang lehkha thiam lo leh Leili sawi zui lo tan pawh mawi taka lam theih a nih vang a ni ber. Kawl chawring i tih hi chu scooter a lei theihna atana a savawm meat leisaktu kawl pa sumdawng a ngaihhlut zia a lantir ve na a ni a. Naute pa a ni a, tu tan mah han sawisel theih a ni lo, a thu ve miau mai. Thangkungin fapa duhawm tak a neih ni chuan Zabawnga hlim lutuk chu a hmel en reng reng pawhin a duk tlawk tlawk thei hial nia mawle. Ani hi zawng a rawngin a zir a. Mi hlim leh lawmte chu lawm luat avangin an hmaite a sen tan tan a, lawm luatah an lungte a chhe thin a ni ngai a. Chutianga pangti han sen tur a nei ve lo. A vun rawng dum thual mai chu engmahin a ti sen zo lo va. Nge ni, a vun rawng hi a thisenah a kal anga, thisen pawh nei ve lovin a dum vek a ni zawk mahna. Khawlaia mi a tawh apiang chu chibai lovin tumah a chhuah lo. Sualin bo mah ila fapa ka nei ve tawh asin a ti pah kher zel a. A lo tum lawk ang ngeiin a fapa hmingah chuan Jeru Kapernaum lal hawlh tla a a sa ta ngei bawk. Chutia fate a han neih takah chuan puitlin lam pana eizawnna kawng zawn a ngai a ni tih hriain sawhthing hmun zau tak mai vatin a hal hun a lo thlen chuan phur takin a sawhthing hmun hal tur chuan a chhuak nulh a. Naupan lai atanga mei lawm mi a nih avangin sawhthing hmun zau tha der dawr han hal khuk vuah vuah mai chu a chak tak zet tawh a ni. Han sawi let leh ta lawk ila, khatia school kal rual a nih lai khan mihrang Zabawnga hian AOB zawng a bauh ve ngei alawm. Mahse, naupang harh leh kawl hrawng tih takah chaw rualin nitin mi pahnih vel ziah ang a ni a. Hei hi an school kal laia an hotupa in division method a a chhut chhuah sak a ni. Zabawng an mi a velh zat chawk rual tur hian formula pawh a hmang ve thlap a, hetiang hi a formula chu a ni. Zabawnga equal to total number of working days divided by number of students velh by Zabawnga tichuan true hi a lo chhuak ta a. Pawl hnih thleng a kal ve na a, AOM pawh a thiam chhuak hman lo. Chhiar kawp lam phei chu a ngaihna a awm hlawl lo. Hetiang hian a school kal lai hun chu han khaikhawm sak ta ila. School ek in vawi hnih a hal. An zirtirtupa Dohnawnga dawhkanah ek ṭhing vawi hnih a tat. An class room ah vawi thum a e. Naupang chat berah vawi thum an thlang. An zirtirtupa hnarah a vawm. Hei vang hian school atangin an hnawt chhuak ta a. Hemi bik hi chu tlemin han sawi zau sak ta ila. Khatia naupang rilru thianghlim leh infiam nuam ti tak Zabawnga khan an zirtirtupa office tukverh zawn chi a kal lai lian renga lu ah tak vawm tumin sikul bula thingpui rah a lawh ngei mai kha a vawm phei a. Mahse, lian renga chu a lo kalsawn hman si. Tukverhah chuan vawm lutin an zirtirtupa rawn hawi let chiah hnar kawnah tak mai chuan a vawm siah mai a. A reng reng thuah mi hnar ang tiat lek nei te chu ni ve se, an zirtirtupa hmaiah a vawm zawk tur hi a ni a. An zirtirtupa hnar chu a hmai chan ve awh lawia lian a nih avangin a hnar lo lai vawm fuh a har ve em bawk a ni. Lian renga te chu engtik lai pawh a ngam sa. Pi Dokhumi daileng mawng ek thiar khalh chung pawha a ngam sa reng kha a ni miau a. Na deuh taka vawm fuh lawlh tuma vawm kha a ni a. A tum loh zawk an hotupa hnar a vawm ta si. An hotupa Dohnawnga chuan a hnar chu a thi emaw tiin a hup chawt a. Nabawng, lo hnal teh, tiin thinrim zetin Zabawnga chu a ko va. An hotupa a hlauh loh vang a ni lo. Mahse, an hotupa in Nabawng a han tih chu Zabawnga ngaihdan a ni bik lo. Hotupa, Nabawnga ka ni lo, Zabawnga ka nih hi. Kum hnih i school ah ka kal tawh, ka hming te chu lam thiam ve tur i ni tawh, a lo ti ve khauh. An hotupa Dohnawnga chuan a hnar la hup reng chung hian, Ka dar i vawm thi hi hmu em? tiin a kut chu a han la sawn a. Zabawnga a nui huk. Hotupa, i hnar a thi hleinem, i hnap a nih kha, a han tih chuan Dohnawnga chuan a kut a zuk en a. Ni e, a kutah chuan thisen a kai lo. Mahse, an hotupa thinrim a kal tluang laklawh. Nang hi i sualin i harh reng reng a ni. Ni tin mi vel a, lo kal teh kan vaw teh ang che a tih chuan mi hrang zabawnga ngaihdan a ni bik tlat lo. Hotupa, nimin a i chaw ei kha vawiinah i la puarpui reng bik em ni? tiin a lo zawt let daih. Hotupa Dohnawnga chuan, Puarpui lo, chu chu eng ngei tan a tangkaina a ti vin tuar tawh mai. Mi hrang zabawnga a duai bik dawn lo. A nih si chuan hmana ka thil tih sual kha vawiina ka tuar nawn leh bikna tur a awm hleinem. Nimina i chaw eimah i puarpui tawh si loh chuan hun a kal tawh a, ka thil tih sual avanga vawiina min hremna chhan tur a awm dawn bik em ni? A reng reng thu ah ka tum reng vanga vawm che pawh ka ni lo. A thiam lo ber chu lian rengah alawm. Lo awm sawn lo sela chu amah kha ka vawm fuh ang. Tin, heti hi a ni a, nang pawh inthiam lohna i nei ve tho. Engah nge tukverh zawnah kher i lo thut ni? Ka vawm lai takin engvanga lo leh hawi kher ngei nih? I hnar dawh zawng takin lo hawi lo ni la chuan ka vawm fuh bik nang che. Thingpui rah a invawm hrim hrim hi sual pawh a ni lo. Saw, pawnah ka thian dangte pawh an invawm reng a, i hmu reng a, i hau miah lo. Thingpui rah te chuan ngaihdan leh duhdan hrang an nei lova, vawm chhuah tawh chuan a vawmtu pawhin kan thunun thei tawh lo. Theih chu ni se, i hnar a rawn fuh hma khan lian renga hnar fuh zawngin ka kal kawi tir daih dawn asin, tiin an hotupa chu Kohhran upa thusawi thiam si lo, an hun thleng ve chhen lawi si, mahniah thleng thar awm mang si lova, midang an hun kian duh der si lo. Kohhran mipuiten a thusawi an nin em em. Thusawi apianga a ngai te bawk a, Habakuka ti kum tluan thin sermon chen zetin an hotupa chu a han chhang teh reng a. An hotupa Dohnawnga pawh a inhlan lo chauh a ni e. A mit pawng zet chu a khap fawk fawk a. Zabawnga chuan a la duh tawk mai lo. Tichuan ngai teh, hotupa i rai anga fapa i hring ang a la ti tak deuh deuh. Hotupa Dohnawnga chuan, Zabawng, Bawngkuai, Bawngdum lian, ngawi mai mai rawh, mipa tumah an rai ngai lo. Lo hnai teh, ka vaw dawn khawp che a rawn ti thar leh. Zabawnga thin a sa ve phat. Dohnawng, a eng nge maw i nih teh chai bik le? I hnar len zia te kha i hria em? A zah ve kha zai thla ila, kan khu a chhungkaw hung ber Pu Thangbera te chhung tlai a tling ang chu. I mit te lah kha hmaia tawitawmu ṭawn be ang mai a pawng a nih kha, a han ti let ve ta piap mai a. Tichuan, Zabawnga school life chu a tawp zui ta. Mahse, Zabawnga hi vawi khat mah a la inchhir ngai lo. Inchhir a hnehin school leh a kaihhnawih thil reng reng hi chu a haw vek. A khai a lo rim ve thin avanga hua a nih rualin zirtirtu a nihna avanga a huatna nen inbelhkhawmin khawl rodinga pawh a haw tuk mai a nih kha. A reng reng thu-ah kan tunlai zirna kalpui dan te hi mi rethei tan chuan kawng a harsa lutuk ta. School tha apiangah mi hausa fa an kal a, zirna tha dawng pha chin chu mi hausa fate bawk an ni a. Hnazawn ni khuah ni se hmelhriat nei tha tha an ni leh a. Kan Zoram sawrkar han mak zia hi chu aw. LDC hna dil turin CCC certificate an phut a. Chutih rualin BCA certificate chu an pawm lo leh ang lawi a. Diploma in Elementary Education zir turin service a ngai a, service ni turin diet certificate emaw diet training chhuak nih a ngai leh lawi a. Thil han khirh zia hi chu aw. Private company te lahin minimum education qualification BA an zawng a, master degree nei erawh an duh leh miah lo lawi a. Zoram hi a khirh a ni tih te chu Zabawnga hian a ngaihtuah pha lo hrim hrim. Tul pawh a ti lo. Meichher buk tha leih lawih siamin a sawhthing hmun vah sa niin a hem ro uar tawh chu meichher buk ang leih lawih alh pawr hlarh mai chuan a han dep zui ta a le. Chhun ni sen sat vang lai a ni bawk a, mei alh chuan vah chap man kai thuaiin a ri nghal hlup hlup mai. Zabawnga chu a phur zual sawt. Meichher keng chung zel chuan a sawhthing hmun mawngah chuan a kal kual zar zar a, a dep kai nghal zel bawk a. Sawhthing hmun mawng awih hmun rem lo lai zet a kal lai chuan chhak lam atangin a rawn ri thla fua a. Zabawnga chu a rawn len nghal lawp. Meichher la keng reng chung chuan a thlang lam awiah chuan a liam thla puat a. Sawhthing hmuna vah laia a changel kih vah chap a kan fai tak avanga rawn tleng thla chuan rawn hnawl fuhin changel chungah chuan a lo chuang thla pek chu niin mihrang Zabawnga meuh pawh a mang ang tak zet a ni. Hlauh loh chi pawh a ni lo. Changel luang chuan chak zetin a tlengpui pur pur zel mai si a. Hei raw, Amen, Lalpa mi sual ka ni, min ngaidam rawh. Kei Zabawnga hi ka lo sual a ni, tiin a au thla vawn vawn a. A thlang kawvah a tleng liampui vaih chuan a thi ngei dawnin a hre si. Rilru tawngtaina a nei zui mawlh mawlh a. Chutiang hunah zawng a sual lo zep ruk tawh zawng zawng te chu a puang ta zung zung mai. Zabawnga inpuanna, Confession of Mihrang Zabawnga tih bung hrana ziah tham zet a nih avangin tun tumah chuan kan tarlang rih lovang. A vannei a siamin awi panga thing lo ding chuan a lo dawl hlauh va, chet sualna lian tham zawk thleng lovin a chhuak ta hram. Sual zawng zawng a puan hnua a thi leh si lo chu amah leh amah inthiam lovin a kimki chui chui a. Van lam hawi zauhin mi hnehna sawi chhuak chhuak kheimit chhutah a han ti sup ringawt. A sual puanna khan amah leh amah ti zakin ramhnuaiah amah a chauh a awm si kha a zak ngawih ngawih. A bula hnahthial hung lo ding te chu a en zuk a, a zak em em ringawt mai a ni. Chhip kawlh leh Tiranga tui. Aizawlah school naupangin Tiranga ei kan uar tan a, zirtirtuten an khap tak khan ei a chak awm zual emaw ni? Kei pawhin tui ti lo teh mah ila ei thanah khan ka nei ve teh tlat a. Tuk khat zing school ka thlen lai chuan tumah an lo la thleng lo. Thlasik khua a ni deuh tawh bawk a, school chu a lo vawt ang reng fe mai bawk. Kan school chawkidar hi zuan zang tak mai a ni a. Zingah school kawngkhar kalhna tala zawng zawng hi a hawng vek a, school naupang kal hmasa ten an hawn mai theih turin a lo dah sa lawk diam thin. Kan class lam panin kawngkhar chu ka hawng a, kan thutna ah ka bag dahin tiranga bawm khat deuh thaw chu ka han ei zui nghal hmak a. Tui ka tih loh em avangin tiranga ka ei apiang hian a tui ka chhak zo vek zel thin hrim hrim a. Tukverh kawngkhar chu hawng kualin Tiranga tui ka chhak tur chu tukverh ka hawn hnuhnun ber ka hawn rual a chhak turin ka hmuam pung tawh a. Tukverh hnuhnung ber ka hawn rual chiah chuan ngaihtuah mang hlei lo hian Tiranga tui ka hmuam sen sung tawh mai chu inhnuai lamah ka chhak zui nghal bawr mai. Ka kalsawn leh nghal mai a. Mahse, in hnuai lam atang chuan awki sang zet hi lo chhuakin, Tunge nih, rawn chhuk teh, a rawn ti vin tuar mai. Tukverhah chuan ka va dak dek dek a, ka rei leh. Kan school sir chiah ami zungawl vei, a chal mai ni lo, a chhip sam tla kawlh vek. Chuti chunga a bek sam leh a tukhum sam tlem zuah a, hnung lama tawn kawh lau mai hian tukverh hnuai chiah chuan nilum a lo ai chu niin, Tiranga tui sen nuai mai chu a chhip zawl atangin a hnung lam leh hma lamah a lo luang thla nguai a. Thinrim hmai sen teuh a min kawkin, Lo chhuk nghal rawh, hnek i duh em? a rawn ti pawr teng chhuai a. Phur lo zetin ka chhuk a, ngaihdam ka dil fe hnuah ka form kawr lum chuan a chhip tliang hlarh khawpin ka hruk fai sak tak kha. Khawngaihna tawngkam vanga chal pawn thu. Naupang zuan zang tak tawng duh bawk si, ngaihtuahna fim hmang thiam tak hi ka ni reuh thin a. Ka puitlin hnu hian ka naupan laia ka finna leh ka ngaihtuahna te khan min kiansan ta a. Heti hian mahni chet chhiatna te ka ziak ta mual mual mai chu a nih hi. Ka pu hi vanduai avanga mit lehlam del a ni a, naupang rilru thianghlim tih takah ka khawngaih thin khawp mai. Tlai khat chu an inah ka va leng a, tapchhakah bai a lo chhuang mek a. Mei a khu bawk si, a hmu tha hlei thei lo va, mittui tla phungin bai a lo chawk mek a. Ka va han khawngaih tak. A bulah chuan ka va thu a, ka en vang vang a. A pu chu a mit a del daih a, ka va ti ringawt. Min melh hruk a, bai bawk chu a chawk leh a. A pu chu a mit a del daih ka ti leh ringawt a. Naupang mai kan la nih avangin ka khawngaih thu ka sawi thiam ve dan ber leh a tha ber nia ka hriat kha a ni ve a. Mahse ka pu khan a dawngsawng fuh lo va niang. A vawi thumna a ka sawi ngai bawk ka han sawi nawn leh chiah mai chu Fianpui Baiso laia chawhna sa ver vawr chu a rawn thlawk nghal fua a. Ka chalah pawng lawng khawpin min vaw zui a. Ka pu, kha kha chu i tisual chiang a ni. Ka khawngaih vang che a ni reng si a, i dawngsawng fuh lo mai mai a nih kha. Van atang khan he thu ka ziah hi i lo hria a, i lo hmu thei a nih hlauh chuan khata ka thusawi kha ka khawngaih lutuk vang che a ni asin. Pitar Phiawh thu, Sudden, Billy the Kid, Nestor Fury, John Miller, Cowboy thawnthu u ten an chhiar ngaithla pha chin kha chuan Cowboy nia sakawr chunga han chuan ngei mai kha kan chak zek zek fo va. Cowboy hovin sakawr chunga chuang chunga bawng ram tla an phih awh dan te kha ngaihnawm kan tiin kan ngaisang thei thin khawp mai. Chu chuan hrui hmanga mi phih awh thiam ve dawn tlata inhriatna rilru kha min pe a ni ber ang chu. Ramhnuaiah kalin vawi uih hrui han khawih vel zawng pawha a misa khawi emaw lai ang maia uih hmun ngei mai kha sei deng dawngin kan chhat a, kan valh a. Kan hman bang kawngah kan vet bawr tup bawk a, pa ta riau a inngaihna khan rilru a rawn luah nghal. Kan kawng kal te reng reng kha kal that a awm lo. Hmuiin sakawr tlan ri ang kha kan han siam a, tukuduk tukuduk tiin ke khawng deuh titiin kan han tlan zui auh auh a. Chumi pah a mi kal lai han phih awh theih te kha ropui kan tih ber a ni. Tihsual palh ngam loh zawng te phih awh palh erawh pawi tak a ni thung. Phih awh manah hnaptui leh mittui tla kuangin kan tap leh nge nge thin. Mi phih awk thiam nia inhriatna thlarau sualin min han pawl zui ta tak tak a. Sual hnathawh hi do hneh har deuh thin a nia. Chuvang chu a ni ang, kan in bul ko thim laiah inkhawm kal tur changin ka thu a. Rei pawh ka nghah hmain thim thamah chuan a rawn kun chho da da a. Ka hrui chu ka hum nghet sauh sauh mai. Ka zawn a lo thlen chiah chuan ka theh chhuak zui zat a, ka phih awk chiang khawp mai. Ka han pawt zui dat a, a tlu nghal rawp a. Awi, awi, engti zia nge? Pitar aw tial khur hlak hlakin a rawn ti chhunzawm nghal, ka hre chhuak chiah. Vengthlang Pitar, Pi Biak, tih chin bak sawi lovang. Inkhawm kal tur tiang nena a rawn inhawl chho chhat chhat chu ka lo phih awk niin a tiang hawl lai tak chu ka lo phih fuh tel si a, a khabe lei sawh dawt khawpin ka phih thlu zui hi a lo ni. Kan van tlan chhe nasa tak. Mahse, Peter khaw hmuh fiah vak tawh lo a nih avangin tunge ka nih min hre hman lo hlauh. Chuti ni lo se, YMA hruaituten min zilh hau ngei ang. A dik lo. A kar thelh deuhin sawi ang. Thingtlang pa tih takah Christmas a kan bazar ve bak hi Aizawl kan hmu zen zen lo va. Kum dang angin bazar pawh a lun mup mup khawp mai. Kan innek tawn nuai nuai a, kal hleih theih loh, ding hleih thei si lova kan innawh kual fe hnuah High Mass bul kan thleng thla hram a. Kawng sira naupang pheikhawk lo inpho tuar mai chu naupang ho bunah ka it deuh avangin pen mai ka han tum a. Mahse, ka hnung lam atangin min rawn nawr zel bawk si. Ka tum loh deuhin kawng sir lama lo inthiar fihlim ve tawk tawk nu la va lai deuh mawngah chuan ka su phei dawr a, a awm danin a lo zir ve bawk a, chu nu tluk hlau chuan a ban a rawn phar chhuak a, vawn tur remchanga hmuh hmasak ber chu nghet zet hian a rawn man nghal chawt a. Khatia rin loh leh tum loh deuh maia ka va su insiam rem leh tura ka er let leh lai takin ka dawr bawrah tak mai chuan a rawn man chawt a. Man satliah a ni lo, a ṭham hian a ṭham khawm tawn mai a. A rawn leh hawi a, a thil man chu enge a nih a hria. Mahse a taksa rihna in hmalam a bawh tlat tawh avangin a thlah vaih chuan dawr bungrua a hma a inpho chhuak dul chu a bawh thla ngei dawn tih a inhre si. Thlah duh thlah ngam si lovin Aizawl bazar lun lai takah chuan kan inman zui ren rawn a. A kutah chuan manin ka han pawt ding zui thei hram a, a insiam rem hnuah a dik lo a ti hluk ringawt. Nia, ka lo ti ve ringawt. Nia, bazar lun laia a khem rem lam han inman sak kher kha zawng a dik lo ve bawk a ni. Nula rim. Aizawl tlak deng veng pakhatah high school kal ve in, chuta kan classmate rim turin tlang nuam veng thar mawngah kan kal ve vang vang a. Mi inthlahrung mi tih takah sitting room ah pawh thu lut ve ngam lovin choka lamah ka thu hrang bik a. Sitting room kha parda pan te a zar mai a nih avangin an titi erawh ka hre pha ve vek tho. Kan lenna nu leh pa te kha an lo fel phian a, min lo chhawn chhaih peiin min be bawrh bawrh a, kan tlang nel zui ta phian mai. Chu erawh ka tan zahna khurpui min haihawn sak tu a ni mai thung. Choka lamah stool chunga thu mai kha ka ni a, a tirah chuan zahna leh timna in min chen chilh avang khan ka thu ngil auh reng a. A nu leh pa ten min han biak tlang nel takah khan ka lo inthlah dah ta deuh a ni che kang chu. Ka hnung lama thil awm reng reng kha ka lo ngaihtuah chang tawh lo. Ka hnung chiah khan cupboard an ti emaw ni? Almeira ka ti mai. A rel thing zai a siam, mahse darthlalang hlaipui lang tlang thei vek ni si hi a awm a. Khatia kan han tlang nel ta deuh kha ka thu awn tial tial a, ka hnung lam ngaihtuah hauh lo khan ka ngheng zui ta mai a. A ri uar a, a ri zui rum rum a. Darthlalang rawn tla keh ri avang chuan sitting room lama awm te chu choka lamah an rawn chhuak a. Mihring tung chhova kal zawng zawng zingah hian ka va han zak ber mai em? Tih ngaihna a awm tawh lo. Darthlalang zawng zawng chu a bo a bang awm lovin chhuatah a tla khawm vek a. Ka zah lohna turin tawngkam eng emaw chu an nei tih ka hria. Mahse engmah chiang kuangin ka hre lo, ka vai mup mup ni mai hian ka hria. Vaneih thlak takin rei pawh kan awm zui hmain kan fiante vawkte misual tuten emaw an lo ru hlauh a, a nu in a rawn ko hlauh mai. Chumi chhuan lam chuan kan haw zui ta vang vang a, len nawn leh chu sawi loh, vawi khat mah tlang nuam veng thar lam hawi khian boruak pawh ka la hip leh ta lo hrim hrim a ni awm e.